Ya, le kan ki chairman ku kela re muma sai fulungan so mange chairman chung at long thu kan soya với là hian hay pasang te den platform kata kan ding theya kalom le maya in kan president le atho pui te in hey kan ve nga tang kan u da tang in mi mo za kan local boka kalom le ani với là hian zoram khove thazo be se na ne ya local khom te ma thu ko soi the hi pathian chu pakinom ro se kan party hruai tu ten ruam man na min siam saka platform hi ka chang theya ton hriat nga to zok le party a senior to zok te vet ma thu soi hi a hu phur omin a cha om em thum ani ti chuan hey LMC in thandua platform mumal tak kan nei ani wangin in than chung chang te po toy te a han soi te po a tha in ka hria a lom thu te po mumal tak han soi na hun te po hi kan na nei chi alowa voina hian LMC councilor min thang tu te lung lei mi pui lei tlang pui mi pui te chunga po hian lom thu soi lo thei lo ni in ka in hria councilor zong zong ai o te pon voina hian lom thu ka soya in voina local khom helai huna local khom hi wat sang sanga thei to pa min khai ding tu kan thiam lo te min thrila chutianga min kalkong te min ko huwa min tran pui tu in ni ti kan thria a in chunga hian kan lom em ani ti kha kan soi du ani ti chuan voina hian kum upa te hi nam ro lu in ni zia kha talan ve hrim ka duwa min uwa ula in thazar hnuai kal hi keini la junior deuh zawk te hian kan chakin kan thlel hle a zoram kal phung thra zoram in to del na kal zonga a om hun te sarkar thra pathianina min pek hun te hi in ngak le me mani ti kan thria a chumi chu ngak thlenga in mu ngai thena turin Prisel na try te po kan du sak tak zet chewa unser min man sak tuin atala nang khan zoram thazok kan nei theinan min ladam ui zel ula chak takai nong kha kan be sein kan thel mani mani khan councilor hote MUP headquarters lunglei office kan kala LMC councilor te kan kalna chuan upa ten zoram an mangai ziate beise na an la nei thei an la nei ziate an mathir te min thrila min beise na asan ziate a party ang zong te le councilor ang zong te a min beise na min thrit mola adik khop mai zoram thazo ki chu a kan phu ve ani kan upa te po khanin phu hle ani hemi ni lo ram he kan nei chuang lowa chuwang chuan keini pon thei top chu turin kanin tiam ani voina hian kan chairman LMC kan chairman puzuele kan executive councilor luang iten milo troi om boka tin voina hian han ta lan ve hrim kan du chu pima heti he ming he kan lam dei deang hei kan toilet hi kan kal thina kan lo kal tang tira tang khan a fai kan office te thiam lim thei em a voina hian ming lam ri ki ka du ve a fel ka ti em ani tin tlangwal ro puya hi hei zpiam kan lo nu hian thil sang kan zir chop zel ania an ni performance pani hi thu soi mi te an ni lowa ngani khatianga langsa taka thil ti ni lo ma se voina hian helai platform ka chandon hian talan thrim kha kan duwa chu kan soi zok ani
ti chuan keima bi khi nia mi tam tak chuan min la relawin ka hria political party a mi thar chu kan mi alowa amaro chu politics ngai ven ve tak ki kania ti chuan politician te chevel te ramin rel bol dan te mani phak tokin kalo thlir ve thina tin kale khachia du zong te ka film en du zong te po hi helam pang hi ani ka ngai ven ve em a ti chuan ka chhung kwa te le kan veng ni te kan bul maya om te ka thian te po chu tiang lam panga min thlir tu an ni thina amaro chu sarkara kan lu awangin kan lo lak na te ni wangin wal aw tak le langsar taka party a in man te politics a thu lo sei te le whatsapp thenga thil lo zia te hi tha a ka hriat lo wangin ka ti ve ngai lo thil ania amaro chu politics se chu kanuna hian a bet ve ta hriat na hi kan ani ti kha kan ta lang thrim thrima ti chuan mani chanchin kha toy te nan soi zel tai la LMC boruak alori khan kapa hian ti ve turin min ti thina LMC boruak kumin mai poni lo kum hasalam pang te po khan ani tin ka then rual te kan venga mi te po hian min ti ve thina a toy zong soi tai la hei chung ko ei zona te engeni atang kai ve tak kan lo ni chuan sarkar atanga han om sana engeni sarkar na han chol sana thil ti kha party politics han du kha political party han du kha thil har sa tak thu na har sa tak ani wangin khalam pang kha ka on ta lo re renga ti chuan amaro chu boruak kha nai ta zela in khante ahan puanga mei che uat te mi pa uat te ahan puanga khalai vel po khan akaril ruwa khan alo om lem lawa amaro chu zan khat chu kan president he milo fora khohar in ka kaltur kal in siam me kha ania ka kal zo huna kanin bedon ni in kanin tha ti chuan kan kal zo kha an ina chho turin kanin be fela ti chuan kanin biak fel nu khan khorin kan kal zo te khan ka han chawa ding ve turin mi lo som ngal de mai kha ania ti chuan thutluk na siam thei khal kha ani lawa ti chuan ka honga ti in kanin tha ka ho khan ka chung da chun lo mu to han ron na hun po kha om to lawa radio wa thok khi kan ia hei pa pui te ne hin radio he kan thok langa atu jing news tur kai buat saya zana reitak ka men nuin zinga darna ka thowa ka kal le a dar ge ne chan ve vela ka ho kha chu kan unit thruai tu te pani an lo thu reng to a ti chuan khati khan ka pa te ka chung te kha an lo ne ma to zo kha midang te angin hun rei tak te som na ro pui sum le pa yang te million tak tak te kha ke pe chuan ka tong lo chiang e ma ti khan thutluk na kha akal de rupa ka pa in pathian ko na tura ka ngai ati wangin thutluk na kha lo siam ti ti to a ti chuan kan in then fela ti chuan khalam pang kha chuan duk tok tai la hei kuma hi ma po hian lunglei west vil tu tura puara ni hian na tak te kal sana ngai don hian thutluk na asiam a har sat ve lein ka ringa ko thana ni na te an thiranga khatiam deu khachu phachi lo mai la ke po hi wme anga te secretary ni lai te ma chop tam tak nei te kani wangin min som na te kha lu le ma se thutluk na siam har ka ti hle maya ti chuan ka thenrual tha te kan chung kwa te kan in ro na thutluk na siam har sa tak chungin kan han siama thil pakhat chu mi konga khan ta lan du chu kan thian pa kan venga mi hi an nu pa karin tak mai te hi ron ka duwa bazar venga son dor an neya kan ina tangin bike in ka chuaka ti chuan bike ka chua ki kon ka thlen ma de atang son state bank atang son
ka le mai do na mi le ka hu phur mai ti khan ka ril ru ka in siam thu ta amaro chu ka ril ru kil khada khan thu alo ria chu thil dang ni lovin I mangai zoram ta ni pen chuak do na chuwang chuan kalor ti kha ka donga ti chuan kan nuk kha ula kamit tui kha tla sa me ma mit tui tla te han soi te mi patan chu nuam me lawa amaro chu wena hian kan share be du chu kan mangai zoram hi adin mun kan ria political party soi chian te midang soi chian te party an kalphung te le sarkar malak na te soi vak ngai lo pon tun kan din mun hian a hril chiam em ma chuwang chuan hemi ya hian na thok tu pakhat asiam thatna na thok tu pakhat ni ve ngei turin ZPM party a hian kalo lut ani kha kan soi hrim du ani politics kan hmel hriat dan hi ama khop maya politics sian kan nun hi a khoi chiang em a hei hi midang te pon hreda zau zelila a trying ka hrede mai ni tuna kan din muna politics kan thlir dana chuan thunai na lalna du sak zong te na pek na ho sak thur na thil ti theina political party politics in man chu kan ngai ni ram siam that chu kil khata kan da ringot maya run dala kan ti ve chau thina ni hei hi chu a chiang em ma kan mu ani chu kan nun pui la to tun politics a hian hei tun lai hian kan party min be na satak om chu midang te thil ti tha hu ve lawa min soi thina ni amaro chu ko khana kan thria financial campaign te kan neya mission convention te kan nei thina chuwa chuan kan soilan ngai chu mission convention kan malak na kan mamo na kan rong bol na poimo na tur kan soi te hian midang te hindut wa chungchang te sa khodang ina min be na chungchang te kan soilan ngai thina ni chu mi soilam lo chuan kan hrethiam thin lawa chuwang chuan kan ho tu te ko hian kan ram din munte sarkar din munte kan soilam thina ni chumi ya chuan politician kal to te an sual vekin ram an mangai lo kan ti lawa kan tun din huna hen zoram hi adam lawa chana ngai ni kan ti ni chumi ti tur chuan voina helai huna lo kal tele nakina thil danga he kan trong min lo thretu te po hi an lo hriat ve a chumi chan chuak tura ke ve kan pen chu chungai lenga hria state kan ni na po arei ta hle maya state dang hunsel mang tu po khana ta lang zuaya state dang kal phung te anin tau del na te ma an so na te kan hu thina ni heng te hi christian ram ni lovin sa khodang betu te hindu ram te musulman ram te buddhist ram te ania mizo christian ram tlom ngai nam mirin ram in ti te hian ngati nge ram nuam kan nei ve thei lawang ti hi voina hian kan nei ve thei don lom ni ti hi ka thu lai lum ani politics tra nei thei tur chuan hei tun din huna kan hreme ka tuna po kan ngai tha zo chia politics dik loina hong poisia chu manipura kan tong me ka nunau tak kan trapa inan chana eile bar turan nei lo ni Myanmar ram kan thir chuan kan hrevek soi fia ngai lo ti chuan Kashmir te hu khovel ram nuam van ram ta fual an ti tuka ram moi ram tha ania politics dik lo wangin ram ral tu em nunau te tana mun him lo ani Ukraine chanchin kan fiat chuan politics dik lo bok ani politics dik lo hian kan chiman thlengin honga ko tham hruai tu lian ber thlengin a hong ani chuwang chuan politics tha nei tur chuan system tha angai ni tuna kan politician te kan MLA te kan ram hruai tu lo ni to te hi mi thata tak mi fel tak le khathiam na ko nga le zir na ko nga te sa khuana ko nga po mi chuanom tak te anni amaro chu thil fu lo pakhat om chu system a fu lo chuan kalphung a fu lo chuan mi tha kha
a tha thei lo ni hei ma le chung kwa thewa kan hriat ka ringa chung kwa in ti dan thin kan neya nam ti dan nam te pon ti dan thin kan neya ni tha ka har sa me ma thalo kan ti po hi tha ka har sa ni chu bang chuan kan ram kal phung me ka hi chuan thak thei lo system hi kan mang me ka tuna ero chuan he party na atum ni ka hriat le a policy chu kal phung thar kha system nget lu tu ka kal phung thar kha thak kan du ni in ka hria chu ta chuan voina local khong te kan som ve du chu tuna hian party lian tak tak zom tak tak ten ral pui phiarin min bei mu ba a hriom hle ani social media te tv te kan enin kan ngai tha thuina ate zo ano pangzo khi lai puin min ka on maya kan huwa kan hria hetiang tur po hi kan ka thla em poi kan lani lo sin mole ti na te hi karil ruwa oma ti chuan beina na satak hitong maila LMC kan in than khan karil ruwa lo om chu hei ka elpui te hi ka elpui ka candidate pui te kha mi fel tak tak khotla ma po mi chuanom tak tak ania sum le pai in le lo wa po ke ni le ta nei thra mi fel ania ama ro chu karil ruwa om ka din he na chu Mizoram tan ka pen chuaka pathian in tula dia pathian in huna ti chuan tu ma min da lawang ti kha ania thei to tak mewin kan hruai tu te nen ka thok pui te nen kan beya min be na satak ka ra po khan pathian in chan mari mi pui te le lung lei mi pui te pui na zara than tin kani chu wang chuan atop na kan soi du chu in khan anaya zoram thar kan be se ya zoram thazo zoram in to del zo nu nau te himna no pangte zirna tha an bua thingtlang mi te na thom zia in to del na an hu theina turin he party hian be sin sang tak kan nei ani a chuwa chuan kan tha lovila achuma in be na sang po pathian in huna ti huna chuan min chin fel sak mayam he hi chu party kal phung mi hring an pun khom to chuan om ani chuwa chuan pathian in huna ti a pathian in tha ti chuan pathian zara sarkar na hi kan chan nge karinga chu tura ro chuan tha lovila kan om na theu hian kan thei to pin pathian du dana thok turin kan in somin kan in nge na ni palomeผมเต